PASALTHA DARNAWKA chen som pasari na ziak tu zowa Hnamte PASALTHA kap zowa chu nui hak chungaron chuakin lai ora chuan leika puya soni thulok teang tin leika pui lama chuan anin zui pheita mongan hun sut pa chuan an thil tum chun soin kap zowa po alo bu nguta ramtlang kan kai khan keipo makti deuh kanei nual mai tin engemaw chu an soi vea chutian ti lai chuan PASALTHA vomphunga le DARNAWKA chu aronin zui phei thawa lai ora chuan faifuk deuh rui pa hian alo huya vomphunga chuan nui sukin khai khoilam nu thloi ngei lo sep le ta tin leika puilam chun ron kaya thun munan rem fel chuan PASALTHA vomphunga chuan in lo soi lai ni thawin ka ringa tun trum chu kap zo khualo ngau ve thung la kein kan PASALTHA te kai za hi kan veng ve thunga nge minol rei to viu mai sia nang zong I chung ten ron thleng boka segre khoi turinga ka ring tin kap zo chuan thleka kap zo po chuan nia ral nor tura chuak in ni don chuang lo boka ngai ngam deve engpo ni se khuwa ka lo nga ka nga zo pui pi te in chak tur te po hi lo tua ka ngai tluang takin kaldon nia alo ti ve maya atu ka chuan chuak turin kot chualama anin nga khoma lai oran nga lai chuan valu paral so ta chu aron lang ve hlol mai wei ka thleng ma saberang chu ti na ka lain milokal san tre panimo lai orom lo se chuan min kal san dai dona ni hi aron ti bora DARNAWKA te chuin en he hoin PASALTHA vomphunga chuan valu pa ho na hnuaya kan phui sui le khap done lai ora ati mek lai chuan lai ora chuan kal nga lang u hei borok nom lai hian kan thleng thui man lawange an ti chuan an nui hak hloma kain siam tlai poni lo kapan thil min zo chena min ti muang vekalom tin amut chuak chuan ham buya mengdeu suar chung chuan a mai hlia vek khopin vaibel chuan pak khutul tula DARNAWKA le valu pa chuan ma hruain an liam zuita an tong hre tur le min mei ven turanom to lo boka PASALTHA vomphunga chuan tuntrum kan chua dan chu adang lam zak mai kan ngai tu na po kan sen deuh ngai don ani tlang kam ti le thuka chang hre turin kan beng te po kan do deuanga khuwa zolbu kan tromin an khozia le chin dan hre turin kan mit le beng kan len masa turani kan zon ber mulawa khuwa let lo sham kan tum don nia tinan fui dapa an chak vak tlang boka an phei khai po rual viau mai ram tlang ram wal chu a chim chak zong helin triau lam hnai khuwa te shrut turin an her shreta zan ni ram dayan ria hnuin fere san vela chuan sai thlir kot chua chu an chuang chuaka no pangin selem chaile dai wak te chuan chutia kot chua aral thuam nena tlangwal thu khup mayan mu chuan an en du hlom ngang mai an thante dai deuh chuan khuan lu ta denglinga chuan khai an ko thleng chu rem hi mole nula pon mel that don hi tinan hoi kual vala kap zona chuan lai oralal fanuang lek chun ther furdon ani hi phulo mel takin ania keini chu min mel le don ni tinan nui haka olen lai ti taka khochung pore lovin min zinak nak mai no pang lian deuh dai lama pi pu oile in selem chai thom te chu mun sanga hria tur oma nula then khat la saina bula tlangwalo tol shot tok la bolo chutia mi pasari ngot mai silai puwa lal in laman panta ka chuan then khat chu an ngai ngam chi lawani an PASALTHA le tlangwal then khat chuan man ruate chuin lal in lam chu aron pan ve ngala lal kai then bula tang chuan PASALTHA vomphunga chuan lalpa muntlang lalfa pa le tlangwal te kan nie olen lai chuin aran ngau zong turai khuaron kai kan ni fia tak chuan an tia in chung lama tang chuan khual thatan ka in chung dailu phal lo thuam donem ni lo lu ro khai zang khai tak chuan aron tia PASALTHA vomphunga chuan ma hruain in chunga chuan an in zui lu dia lal le upa te chulo om thapin
lal chuan oho kha in va hlom thuo ve tian nui sang chungin thutna turte alo ko mua pon lam thoma chuan a bengan do vungin an mi khual ten thlek le pa chuan deng sa vung katlang walte tualan pung khom em ni ati mek lai chuan an pasal tha chuan in chung ron dai lu pa hian lalpa khual khol kham deuh kan nem ni tin darnawka telam chu ron pana pasal tha vom phunga mela mu chuan ding chotin khai pasal tha vom phunga la nireng chuan oho in wangai om ve tin abula chuan a thu sota eng thli chi nge mo helai thleng ron chem kai cheule tin an ri hlut mai lal le upa ten pasal tha vom phunga mingan ria chuan an tho huai maya tlangwa le pasal tha chu zat silai fung ne nan ron loi ngot mai kha atira chuan an hlau thongin an tri deuh kha nia amai ro chu an ming ria chuan an rin hlal na ril ru po ala kiang ngala chu pasal tha le athian sabeng chu malam lalte ron pong lituk tur an nor tuma an khai pa ten ni ti an sengala hemi tuma malam nor tu te hi khongalal in tiam rualan nia an duang takin an chet he ni amai ro chu chung pasal tha te chuan an khuan ron kai lem lo awangin an ma ni takhi an la shelo thunga chu mai ba ka muntlang khuani in anin soi khan ati bang bo deuh bokani lal chuan aram tlang tui tlani ni khan kan lo hria tin zo na mit meng nen chuan an thleka vom phunga chuan nia ram tlang pasal tha chu kan ni thin ngei maya amai ro chu tuna chuan hun tlang pasal tha wai thalam kan i ta hei kan tlang thut tu le kan pasal tha darnawka chung pui nu turi kan zong ani tin a khominga soi ran tak chan te chu an soi chara an khothar kai chan ten soi chuan lal le upa te chun meng dur khap mai upa dur suya chuan eng ang lal nge moni le kan khuaron kai ula thaturania alo tia ram tlang lal mai chu mani ro puina le kan kho himna kan pasal tha le tlangwal te hi an su khlek hriat thiam turasin loro pui le khoro pui takni thin kha tuna chuna te ve tol to don ani chu lal chuan lo ti ve bokin deng sa vung kan tlangwal te chu chin va hril to engma hlau thon turam lo ania an ti chuan tlang au porang takina chuang ngala lal chuan hei tuk thuan point la bar om si lova an ti chuan valupa chuan lo changin kan ronin bar puar to in kho thleng chu nuam hle mai lalpa an ti chuan upazinga pakhat chuan alo chan khala nia kan khuwa hi nuamin a boruak te hi thiang kak maya hei wang hi ni mo kan nula te po an mel that em ni in lalfa pa po du thlangin a hoi buai ve nakin karing tin atui bur muam chu chuat o ngan pik puata an nui ham mai lal chuan ko pa te in lamai thleng dar mai don nia kan lalfa pairo hi chu kaila thleng sela ati lai chuan an pasal tha chuan lalpa pasal tha vom phungai zong kain lama lo chuan khoya ma thlen ka phal lo nia kanupa te in ai chuan nuam zo khau lowanga amai ro chu aram daya ka tumbu thuk tholei pui khania kanai anga lo mi khwal ve ka duani alo tia lal chuan bung ngatin pasal tha te zong uihurin mongzom tu mang deuh hin nia po then hi an har phian zel mai ni tina nui hoka midang po chu lo thum hakin pasal tha vom phunga pon nui huk mai a kher chuan o tian dir tlatin takana khami tuma kan rammuzet kha chu an nuam te in pasal tha ro liana kha alada mang chumo na bularal nor kha chu midoi zepom thei hau lawani mi fui phur le han cho tho vel kha thiam riaw maya amak zo kani an pasal thainan ti chuan vom phunga chuan zuai rai hian ani zong mual min liam san tani hei kan tlang thut tur hi a thal be chuak chu nia tin darnawka chuan thleka darnawka ero chuan adin mun chu alain pom thei lawani ti hriat tak hian dap chuat chu in thlashun hmel zet thiana mel ran maya lal chuan
khai avan poi em ve o mi tha le khotan mi chen fa kom takte hian mual hi an liam matlat zelani kan rambo chin hum hi kan mo lian takania kan pi le puten thisen manga min sa sak seifa te tual len na hi kan hum hne hle turani chuti lo chuan pial rala kan mi sangkal ta te khan mi lo chua chal ngai dona amol pho thak done mai alo tia pasal tha pani polo bungat ngatin lalvek chuan hei tiau ral kan hian kan chak khua hi ka kai ve fowa katlang wa lai phei chuan voi duai lo ka kai manani tha tu thum hun nana na chu kan du zong le nun phung poi langa khol kai nan po khonuam tak an ni hlom kan chi peng san deu wanga kan in mu le ar chiam zel mai hi chu a poi ani tiau thanga mi te la in ngil ngau fo kan lani ta da han tang ruali la chu kol kerang le thlang kor vai hian min zuam hau lawang mole tin avai bel nung lo chan pak sek seka lalti ti vor chua chuan an ngai tu na chu ti kal ding khop mai lal chuan avai bel chun la kain biang khuar kak chuan an fop lea siam pasanga lal na hnuai tanga kan chuan hnu than tlang kanom lai khan a chi bilte tein kanom kha thil kal fu lo tan na nin ka sia lal ni she reng khan kan pi le pu te khan anin non thin zo ka Hnamte ho hi lal nei masale a chi bil chuan atam masale shuai tu masa nam mel tha le ngai nat om takan nia tu man lal nin du lo lai po khan an chung kuan parwala wangin an som lui ti khania nam bil tin hian lal chu an nulama kan nei veka lusei kanin po khom lai khan lal nein kanom thlia thua toni keini ai nam lian zo le thil ti thei zok te kan ngam ve tak lo wangin chibil tam zok chu kan thlang tlata khania lallu le vu tai kha an chi thanek mai sinen an fa te tlang shanan chan tir tak chiama khan anin zar pharta vio maya an rambo tur hau reng khan midang an neka mani u nau te ngei po an nek ral duwa lalchi kan nie te hin han tia seifa te hian tu hnam bil le chibil ma hi nangni chulal hnam ni ro kan ti ngai reng lo enga lalchi kan nie anan ti fo mai ni seifa te hian lalchi kan nei sang lo keipo ralte kol ni kania kapu pu le tangin lal ni in tlang kan thuta ram tang lal sai lo shik puilian che dan so ka chela zir riau mai tin DARNAWKA chuan en vunga pasal tha vom phunga chuan amonga hi thiam so mi tha le mi fel khotlang tan mi tangkai ni ber mai tinan nui haka valupa chuan kan pasal tha wo wang le ama ngai na tu zong kha chu khotlang mel ma kan ni tamai sia keini po kan tana khonu mani ta lawa chuan kan pem ve tangot mai ni ti son lo om thamuang sela kan labara khayang chu atingal ngal maya lalin ha zuazuk chu pasal tha vom phunga chuan tukhum sai ngaran hi pin ron hoi chua pa chuan tai fe chun phu phara DARNAWKA lama chuan zubel chun nor phein ani chuan moi to ka lo zuvea a thian telama han nor vele in vom phunga chuan khai kan pe matanga zubel ka kuan le na masabera zuthum le chang thazet kan zu chu awaman hla em ka chon thazoi to po a khong hal tral mai lom le tinan nui haka valupa po don phung lek vu chung chuan meng phel deuh phang hian aron hoi chuaka khai khoi zuang mai lom le tina tep chap mai ni chonu her boy thlenga an ti hnu chuan an lai renga lal chuan hei erel hun ma hian thlenin lampan teu mudzale hadam te point dunga ka phur luata gan ti ta chiama an ti chuan upa te po chuan an mi khual tur te hruain manin lampan chuan an hota dia DARNAWKA po in thiar tur chuan chuak vein lal chuan an thlek zui vunga an mit la zong tang mulhau se ka tingot mai an ni ne na khoin u nau ni chu thil cha kom takani han ti supin upa piang linga chuan kan valupa le tlangwal te hena
kan nula mel thaberim pui turin kalau silange tinan nui haka kan ram tlang lal chapo chuan akul bana thiat tasia a poizia riat ve meu chuan atlai ve roi donani hanti supin fanu mel thadeu lo neila thaturania anti chuan an nui ta hama zanlama chuan boruwa ka thiangin thla po eng nuam kher mai khodung te chu thla chuan en no ngul maya nularim tur tlangwal ten leka bula an mei chernor lumin an nor trek chuai maya mei enga nu hola kaile nula la hlum bula chuan tlangwal rual ten fiam thu nen an nularim ti hlim tumin an lo nui ve bo ka naupang pon to thom po thain mun tin maya chuan an riteng tung mai ni pathen khat zolbuk mai chim tuma an nang ta lai ne na zolbuk lampana liam trai te po noma DARNAWKA po valupa chuan nularim puyaron somin anin zui chuak ve ta valupa chuan ran ngo zonga lalfa pa meu ron chuak ta chu khoi nge kan kho nula mel thaber kan rim don nia idu zonga ni chuan kan si nge turani tinan nui haka DARNAWKA po lo nui sukin ngoite ke niang belval val ve ringot zong kho khat nula mel tha chuan min mel pei hau lovang ma se be nge sei run dungan tia lo mole tin bilale lai orate chuan anon fin ve ta an phul hlut mai bila chuan DARNAWKA soi kha dik viawania lai ora chuan alal fanu aya tha lasinula mutai ati rual chuan among churi thlor mai valupa chuan abei selo deu maya lalfa pa le atlang walte in polituk chuan en wangin makati rudewa DARNAWKA la chuan nia azian ria lo narama hian nupui tur kan mu saka ngai ni laior izia kha thu ve deu ro tinan nui huka laior la chuan kan ho huna chuan in van chak don lo tak em zolbuka lalthi sen kai lo adang chuang lo ve alo tia valupa chuan in poli in nel tlang lutuk maya anin kom thei chu maktina en tlok ringot mai ni an nula mel thaina chuan lupa hian e khai vulai hei mun tlang lalfa pa hovin karon chuang kai rup mai nia in kho nula mel thaber kan rim duwe anti mau mai sia han ti lut borin vulai po chuan ala hlum lai da meu chuan aron hoi chuaka oho chuti anga ni te chuan enga tinge helamai ron kai puya mulveng lama te len pui turania han tin kha aremrema khan mong lo hung ve ro khai kapuan ban tur ngot kalau ngai tua kan nok nuai mai tin anin nu rem zunga lai ora chuan an nularim chu mel tha tingang ni turani alo en do thina tlangwal dang poron lut ve trakin kho khat nula mel tha in nge chu in leng pon bu khop mai ti pon in chu nak hloma vulai chuan DARNAWKA chu ngai la zet thianan mel zawin tlangwal ho ti nak zinga tlema phan chang deuh to chuan valu panena usoi vung olen lai hian ramtlang nula mel tha ro moi wang mu ve hrim tengu khoin hlat lutuk po kan ni lova asi thlutur zongin kan chawrual zong an ni hau lova hetiang taka mel tha chu ataka mu ve chak omlom le aron tia DARNAWKA te thian ho chuan mengko mai ro moi mel than na chuan khuala kai ni ti chun hriat pha an soi zui nak mai ti phung leng dang te soi ri zui mamin DARNAWKA te chin chu valu painan soi chuan minaran an ni lo ti hriain an en dan po dang ta dai mai nu berin vok chobel suan pui turan lam chuan lai ora chu tho tharin khoi kalau suan ange an tia azon pui tura tlangwal pakhat ron chuak ve chu lo har lakin vok chobel chu an suan vok maya an en thap mai chuta lai ora han ding mara chu alian boka an thlek dau mai ni a thut na ngaya thut rem sut lai chuan leng ho araron khuang ta lai ora chuan nui sukin
khai nula mel thabula kan la kham lo ti hre lo ani mo an ti chuan an thum hak maya vulai chuan oi in ril ru tak tak I soi thin te u an du le ar chu lo khuang ve mai mayang miang ala ma e mai nui ar chung chuan alo tia midang an tho nak ta ka chuan darnawka te po tho ve in valu pa chuan kan lal fa pa te hi lam hnaron kalan ni sia khoi nge tluk zal te pon du nge nak zana ron len le kan tum don nia tin zolbuk lam pan chuan an chuaka vulai po chuan ron leng le nge ru o tin sum hun thleng chuan a ron thla zolbuk an thlen chuan an pasal tha howin kap zona te po melum hnung puakin an thu far maya pasal tha dang te po chuan bo bel churon bo liam nakin tlangwal zolbuk riak po an thanem phian mai valu pa chuan zanina tan chuan khual buan kan nei lo mai don nia naktu ka lalmuala in buan la in ti lim na hun kan nei don thowa chumi huna chuan kan lalfa pa te po an ron tel ve tura kangaya kan khual tha te kan lo buan chaw mai palange zanin chi mu phot mai tengu aron ti ta ka chuan tlangwal ho po thu oi takin an che sanga an mutbu te kai pharin an khual tha te chu an puan thua turan vom khom sak naka pasal tha vom phunga chuan an puan vom khom chun enin khai tlang sang kain zolbuk tam takalo trom pui ve towa in khuang renga du sakna na sa hi kala tong ngai lo kathin lung takin kalo mani tin amun na tur chu an siam ve mola atu zinga chuan tlangwal ho chuan manin lampanin darnawka te po pasal tha vom phunga ho chuan zolbuk tualan ding khoma chun lama infiam na tuala tel turte an soi khom nak mai lai ora chuan enge mole voin chin vor thum dotila ni mai lom nulamit mei ka mu hnem pha don ti na ni maya an ti chuan darnawka chuan ngoi te nang hi tong pong thapui chua chiam kha ti sung che amoi to kom ngai nia alo tia mani thlenin lama chuan kal sang ngalin darnawka chu lalfa panu pui zong thanin a thang ta boka nula tui choi holam le bu deng ama lo mutu te chuan an mel ral hloma mani thlenin theu an thlen chuan sum huna sei chu lain thing khon bula thing e turom angang te chuan ek mola darnawka po lalfa pa thing lo ek chu pui ve ngalin an ti bor mai lalpa zung turan chuak chu aron nui suka khai in vachak dun ve mole katlang walai min tingai mai don alom tin thing khon bula chuan an thu zung tura lalnu chuan oi apuan vena zun khum le nge yang tin an ang hlaka zingkar tang chuan naupang hel hol chu laltu ala tlan koi zorin an loin buat sai lok sa tongin fatu tur te po sial tal chuan an buai mama upakhama vok pa chu khong thule bokin naupang sa phing bei sei po aron tlan khom rangang mai an pathloi la chuan adan pa ngai tein naupang ho chu lo dong songa ni zana tu te nge lir ngin a soi tin sa phing keng chuan lo aw lau mai midang chu lo nui sukin deng phunga chuan kan mi kholo pa la hi anu pui tur mu sak wata ngai ni tin lo nui ve haka nula ho po am taka bu dengin var trina tang chuan an ma ni to kan boi ve hle maya chuti lai orala chu a thlenin te tuala naupang se phungin sik tir ho bula chuan a phur bera tangin alo vir ve zuk renga a chang le a hmunai bera tan tumin naupang ho hlia vek khop chuan a kuna a ring zet chuan a au tur mai box nen an thlenin nu chuan a ron hmua oi o awan mu nom om shuo vele tin a thing ro seng pa chuan a nui lut ar mai ni tuk thuan ei kamatang chuan naupang le a phur fal deuh te chu lalmuala ma chuan an chuak khom traka feire san vela chuan mi pui po lalmuala tlim hmur toin darnawka le an lalfa pa po mual lam chun ron pan vea
pasaltha pani lo ti bor lam churon panin a thian te ho po an lo thu thap to mai lai orai ro chu mual sira no pang ho nen kalchet mang chuan an lo in ni uara kalchet chuan in nok thuk tumin an lo vir buai ve na samai lal le upa te ron chuak chuan lai ora lam chu en thapin lal chuan e khai kan khual walte chu misualan ni hau lo ti chiange no pangin an bo nak ngam to hi chu misualan om ngai lo an pem tira kan khuan ron kai lo chu a poi tak takani han ti wangin lai ora kalcheta tanga tlak hului le an nui zui uar chun thlekin an nui vera ara mai upa te po chuan oho kan khual wal mai chu no pang chiang mai la zuk ni tinan lo nui ve hoka lai ora chuan khaile idu to kangu mual ka vakil ve tonge ruai the zo lama atho ni na kan tan le donia tuna chuan so lalporon thleng toe tinain beng khuli lui mai ni lal chu mual ko lama thut na turan siama chuan ron thuin mi puilamin an en thap ta ka chuan ron ding chuaka khaile hei kanin buat sai lok to angin kanin ti hlim na tura kan ruat ni chalo thleng ta kan hlim ni min trom pui turin mun tlang lal fa pa le pasal tha teran ngau zongin min troyom thei hlau maya hlim takin he hun ni kan mang don nia a khuala tual soi lovin kan hlim ni chen theu turin du sakna ka hla na cheu voin hian in buana chak berin solaya ka se pui rai lai kan thun so a kai ho don ani tin koi ka thiam berin he ka thi pui hi a hlo bokanga tin thi pui nal deu mai hi ron lek chuaka mi pui lam chu lo malo au durin DARNAWKA chuan bila chuan ngok zawa koi ka nalama chuan itel ve mai donem ni an ti chuan bila chu lo meng rum na samai ipuan kha bi lai du le tel ve zok ta che tin atu khuma chuan an nam lopa chuta lal chuan eng poni se tuna chuan nulalam khan in koi bal in koi ka te kha han ti ma saula chumi zolama chuan in buan kan ti don nia an ti chu mi pui hlim thoma thangang mai khaile kan walu pa te kan an boi pui ro tia thun mun chu remin vai bel chuan pak zui tuala walu pa chuan nula ho in koi ba tel tur te chu an hui khoma chung zinga chuan an khonula mel tha vul lai po chu nui ver chung chuan aron chuak vea pa le tlang walte mit chu a chunga fu thap mai bila chu DARNAWKA bengbula chun ron phun surin solai lo nai ding soem ni zanen rim chu sola lai oralal fanungot ai chuan a mai tlanga that dai sole zanin chu keman kan rim ve tonge tinan nui haka an koi ka vel en pa chuan DARNAWKA chuan ani so nula mel tha le fel tak chu ni ve hrim maya la de thiamin azam po thanek mai tialo changin mual chunga nula nui ar le hlim tal vel chun thleka DARNAWKA ril ruai ro chuan engtika nge khuwa chun chua sananga khoilam ngen pan leang ti vel ngot mai ngai toin lal mualam en reng chung si chuan a thil mu chu hre hau lo thunga vulai chu koi ka thiam berni in mi pui kut beng lu kara chuan zon nei ti hriat takian aron hoi kuala denglinga chuan DARNAWKA naka chuan an ngok zavin DARNAWKA chu phuzuk mai e khai der dur cha chuan enga tia khati phut waka so inulari min mu cha tumin a hoi ruai so anti chuan DARNAWKA po mual lai lam chuan hoi pheya vulai po sentran chung chuan DARNAWKA melral pa hian an nui se ya valu pa chuan ron kovin lallama athipui don tur ngak lel tak chuan ron kala valu pa chuan khaile in buan tur ta kha han chu kho mula ain tum ma sa tur ta kan pot don nia kan khual walte po khain ol thiang lo nio an ti chuan valu pa ral so ta chuan kan buan chaki kan ron thong lai or va pen chu ro le tin lai or chun thlek zawa
ani la chuan nui vur chung hian bula naupang hnena chuan ka tiang chia hian kan hnunga ron kalla kanin buan don nia an tia naupang po chu lo bu ngatin darnawka chu nui huk mai khai kan lai ora zet zong fiam thu hun tei omasin le khua le ngal tina nui ta hok maya mi puilam po lai ora teron in zui chua kan mu chuan an thum hak mai naupang la chuan lai ora kal dan le aban vai kak danang chi chuan ron ti ve in uang hau lo hian ron zuya lalpo chu lo nui hokin heiro kan khual pasal tha te zet zong zengai nat takan nei ni naupang heti anga duang anga chai kwal thei tur chuan miril rutluang pa ngai tak nia ngai nia tia lai ora te chu kok chungin anui bok maya chuti lai chuan naupang nu churon tlan vatin afa pabana chuan ron mana nu chua dot pa chuan anung zanga chuan an tumri dota mi puilam la chu lo au hluain valu panui za po eng ti zom theilo chuan lai ora en chuan lo dir ve tlet mai ni chu hlim ni zet zong an bei sei pialama an hlim ti chiang reng maya engemaw chen chu ti angan nui hnu chuan valu pa chu mi tui tla phung hian ron hoi chuakin khaile ain tum ma saturi pot donang o aron tia mi pui nui sa hok po re toin in buan hmu nom en tur chuan an mong an herrem sata ama salama chuan khotual tlangwal ve chuin buanin lai ora le tlangwal sanghat ve tak po in buan turan ni boka in buan hmu nom tak enin mi puilam chun au hlua reng mai lai ora po chuan a buan puipa chu hne trokin mi puilam chuan lai ora chu an buan chakina vor nek thei tura an ngai hloma lai ora po a thian te bula chuan tuisik in pa thohal halin darnawka chuan a enga tia khatia no pangeron chua pui ngota khua kanom ti hrelovem ni alo ti chuan lai ora la chuan hre reng mai chu wangalom solai nu thloi markil lama thu so zan ina kain hmu pui don ni alo ti du lek maya in ti thei zet chuan an hoi kwal valin valu pa chuan ole tuna chuan kan buan chak le muntlang buan chak hi anin buan tonga heta chak zok hian lalse puison kai ho thei don ani aron ti chuan mi puilam thom chu a tha hel khop mai an khual buan chak chuan an tlangwal pa ngai pahnih a buan dana an hne trok kha nia an buan chakin a phoi lai hmu lo hlawin mual zol chun ron hnai tu mai valu pa chuan tol ha tura lo ti lavin kan buan chak te thazarna kan dalange tina lo nor let hloma mi pui po an tol let dual mai valu pa chuan kan ha dam to chuan lo chuak ula thange hei mi pui lam poin buan tual laman hoi tae aron tia lai ora te po buan tual chu ron panin an puan ven chu an soi ching sawa naupang ho chuan an palai ora chu lo tranin an lo au ve na samai valu pa chuan khaile hanin man ngat role tin an ko ngan puan suya chuan ananin man chata khaile an ti that rual chuan lai ora te chu sechalin siang mai hian an tangmar ngal zot mai sai thir buan chakral ponga chuan phoi ngal voka han vorno tumin athato pin chanan la amairo chu lai ora chu hing loi chau mai ral ponga chuan orol ne na thei top chuin an thu hniam tur chu tha lai tak chuan lai ora chuan rem changa la in an phoi kang deta chu vele valu pa chuan e khai khol valina phoye khoi nge han chol ha dam ula kan tran le don nia ati chuan mi pui mak ti chun ngoi thuak mai san zonga chuan lai ora chu sang hret ma se pumrua chuan an in tia tok viau thunga khotual mi te chuan aral ponga chu achak lo reng an ring lo no pang ho lim au thoma chuan mi pui po chuan kut lo beng darin lai ora chu anau pang shoi khana ron pana apalai or ivan chak em vele
tu mani chakan ring mi alo ni o ti pa chuan ron kwa changa lai ora chuan azaka lo lain an sep lo pa lungai ma ta che sial so kan kai ho don nia an tia DARNAWKA chuan mau the tuisik chu lo pe in be se ai chuan phungi thluk nek khi mole tin abula chuan an thua inu thloi kak puilon hual po alo au ve na sat kha tian nui sukin lai ora chuan keizong nula tang fun tur ti hriat sareng boi pui ai chuan he tiang boi pui ka peizok alo tia valupa chuan kanin pe toem aron ti le ta ka chuan mi puilam po an tran zok te minglamin an au hel mai naupang ho po an palai ora ming chulamin an lo zuang lam ve na samaya lai ora te chu hanin man le chatin valu parol ngak chuan an ke che le an kut man te chu anan siam tha valu pain khaile an ti le rual chuan han tang mar le ngal phatin orol chuin anan au dun thata ral ponga chuan virpui pa phoi tumin han el ngek pa chuan au that chungin thapuyan chua lai ora po cheloi mai atum lo dan deuh maya chutiaron che ta ka chuan khoi nge keima mun tlang buan chak lai ora tian tang mar chu ral ponga chu kang vok mai mi puilam chilo dualin naupang howero chu mualaya chuan au chel chul chungin anon zuang lu ta khai ava mu nomin in wachak dun vele aron ti ta ka chuan mi puilam po kut beng thom nen an ringal nuai mai chu vele deng lingale kap zona po muala chon ron tlan lu tin lai ora chu vailo fun lang nge vor tumin anan vora khualan kai vai khat na le ro pui taka hne nan chan na ni boka DARNAWKA po lim ve kher mai bilanen chuan anom hunan lo kuk ve raya lai ora chuan a thian te thil tum chu hra thiamin mel ho mian vor non le teu in chak lawango tina puan ven chu pot trung maya andeng lingale kap zona la chuan a ai uar le tang zok chuan an vor lein lai ora po aduang chuan in veng thei talo vailo fun lang huang chuan boruaka pharka ka PASALTHA vom phungale valupa polo nui hokin laltemeu po chu mitui tla phungin an nui ani lalmual thom chu tha hel hle maya chutianga tok fangan sa hok nu chuan lal churan ding chuak lein mi puilaman ngoi thup ta ka chuan ole in ngoi lokila tin ahlimani ti hriat tak chuan ala nui ve hai maya kan voin thil ton zet zong kan dam chung soi tling to don ani hi khatiang renga in buan mu nom le ro pui kha kala mungai lo kan buan chak te po in che moya in fiam na mu nom takani kan ko buan chak ral po nga khan ka se patuai hi akai hoang an ti chuan mi puilam chulo au durin chuta lal chuan akut chu mi puilama chuan an phar lea kan khual buan chak zet zong athana la thui done kan khuwa hian in lalfa pa chuan du zong mulau se ka tingot mai an ti chuan an thum huk maya engponi se lai or ka se puiso tuna chuan ta ni to an ti chuan mi pui au luo kara naupang ho po an thoma thana samai chuti lai chuan vul lai chuan DARNAWKA chu ngai la zet hian lo mel ral renga DARNAWKA po chuan amoi to ka lo chang let ve in lal chuan hei roi ki la hun mai dona in lama kan cho chum te kha ron chung khom teu dam lo le tar chak lo roi kil the lo te kha tlangwal te khan suam ma saka nei ula ngal chak deuh te khan an sem kual zung ula thange cho kan khon kual le chuan kan tlai lu tukang ken khom mai kha ol samzo mual kha lo tol hat san deuila fatu ho kha tlangwal ho khan lo pui bok teu an ti le lau ta ka chuan manim hazon thewati turam chun ti sung maya chuti lai ora chuan thutak zet hian a thian tele an PASALTHA chuan thlek kuala karil ruwa ka se pui don hi kanau pangron chu pui ka pe ka duwa mei thai chung kwan nia
anu le pi hovin a u mi pa le mei chia te nen an omani kan thlenin te kom thlang chi an ni nge ngea engei ngai dan ke ni tan chuan nok sakani na chena oma eng chen nge khuala kan thang don ria tani silo ke chu ka kai kual pe mi lo ni o an ti sup chuan valu paral so ta chuan oho lai or iwangai tu chuak thiam ve nia ke ni tan chuan a hlu lo ni hau lovin eng chen nge khual kan kai don kan la hre si lova idu dan chu ka pompui thlap cheni aron ti chuan midang po chuan an pompui thu chen lo soi ve tliara pasal tha vom phunga po chuan lai ora chu thlek vung to mai ni chuta lai ora chuan an pia dewa no pangri nak lam chun hoya suaka lohote an ti chuan no pangpo a thian te bula tang chon ron tlan tharin lai ora se puilam chu ron pana lai ora chuan a se thun na hrui chun phel molin no pangkuta chuan an pea hei hi ka peng che ke ni chu kan khuwa senga ber kan nia nangnin hei hin nei thung don nia inu lei pi te nen duat takin en kolanga no nei zung mai don ani nakina ilen huna midang ila sem vele don nia inu hne na chuan ka palai oran min pe kalen huna kan pui man turani hi iti mai don nia antia no pang chumeng kokin amak ti le lombok si chuan soi mai tur por shelo lai ora chu a fiam thu ni ten ring dewa han thlek non ha in anila chu alo thu tak ve phian mai sia aluan chul thuak pa chuan khaile roi the main zu thlung fel to in ko ta than vong ku nga khani thlung don nia hei roi kan the trep to zukal wat ro le an ti le chuan no pang lom le mak ti chu ami tuet ling pam maya akuta mi tuyan shuk zau pa chuan a palai or kalome tin phur zet chuan sial chu kai thlata naka darnawka te po chuan no pang se kai chu lompui ti hriat takhian an thira lai ora le suaka in belai lo hre reng tu sai thir valu pa chuan makati kher mai an khual valte chu an mel en angot an ni lo pialama an nun zia chu moya ti hle mai in ngai tua nau chungin lal in lam chu panta darnawka po chuan lai or thilmi ngai tua thui tir hle mai a kan aya chan che jok le dom ngai jok te hi kan hrengreng turani tin adara chuan an beng thaka lai orala chuan engdanga chang talo chuan deng linga le kap zona kha eng wangin nge ka vai hlo fun lang tur kheramin vora ka hun ala thleng ve don alom alo tingul ngula midang an nui hak lai chuan kap zona poron nui phu hukin nula ho om nalam hoya vor cheka kan tumania no pang ho khan min di phlau zoka i van nei ni kha an ti chuan among churi thlor mai an cheve lo mit mei reng tu sai thir pasal tha chuan an khual valte in pole in kom ngei em mai chu makati dewa e khai tluglo rimin nam mange tia ama ria tok lek chuan an phunin fatu te lampan chuan a phei ve ta nula chumini roen kil zet chuan puar tlang aniange zan lama nula rim ho point san ai nem ziamol mai chun soya darnawka te po vullai te in lama chuan an thian hoa chuang kai lein khotual tlangwal te nen in po takin an ti tia khotual wal te chuan lai ora chakan ti thu chu soin an thlek zau reng mai chuta tlangwal pakhat cher ve thei tak mai hian e khai zanin chu zolbuk lama kan khual buan chak nen hian kanin buan dona kanin nuai to khopang aron ti chuan an thum hak maya chu chuan an boruak poron ti zang khai khop mai lim takan rik nak lai chuan marveng lama tang hian sa tlae ti thom le vok ngek rong thom an hriat rualin an tho suo maya darnawka chuan banglai chempuin thia chu pot dok zokin atlan chuang ngala kap zona le bila chuan ron zui ve ngalin an hnunga chuan lai ora poron tlan ve khuta denglinga le tlangwal pakhat chuan arapa mei charatel chu pot dokin me chuan an lakaya
midang in an hriam chu turan tlan liam lai chuan deng linga chuan man mo taka thian te chu umin khotual wal te chuan an zui ve boka deng linga chuan phalo khop mai DARNAWKA ten vok nei tu pa aw lau bulan thlen chuan kom thlang lama hnu thlang na hnu chu alo ko mua DARNAWKA chuan ma hruain an kaldon chuan vok nei tu pa chuan kha kamei chari keng ro tin anung berakal lai ora chu lo pea chuti lai chuan deng linga poron thleng ve toin lai ora nen chuan an thian te ri thlasan san lampan chuan an liam vea deng linga chuan DARNAWK kanon kalania lo hnai chil lutuk lo ula thim thama chuan in liam pala la ome tilang langin thisen far chu tamboka DARNAWKA chuan harasavak lo hian hnu chu chui theya thabial mai to tu reng hnuaya chuan hnubi pon nuam viawani chuti lai chuan kap zona chuan DARNAWK phim kurte vok hnuk thla tur thori ka hriania an ti chuan DARNAWKA po han ding datin thom hriat tumin abeng chuan doa kan ding lam kor ruama hian ani ati lai chuan sapui rum ngul ri le vok nguk hrai chun hreta deng linga le lai ora po me char nen chon ron thleng chom vein thom omna lam chuan an en kual thuaka lai ora chuan solai lungpui phena so tak salangku kina tomani so khoimo DARNAWK ibula thing tuai kan sa te feiturin mor ka sui zumla kan kho zokange aron tia DARNAWKA chuan thing tuai sa tin an zum mola lai ora chuan kaile bila meichar hi lo kengla abo na le son kan kil betange tin meichar chuan pea DARNAWKA thing tuai feiron pek chu banin an dingrem deva khoinge ma nivul pon ni leilo enga teron lak ve ngot mai ni ti pa chuan a thei to pin thing tuai fei chon kho chuak zoka ma se fei pa ngai nen chuan ai nang lo deuh nge ni sapui phen ti tu lung chu na zet mai hian khoin a leo chuan sapui hnung zang chu vun pui chat thot hian a hrut pheya chuta zong sapui thin rim chu orol top chuan an ha hum ta le anom na lai vel te chu ngor der mai ni chuti lai chuan an pasal tha te pahni chuan an ron fin tre pani ti hriat tak hian vom phunga chuan nauteu lo zam reng su kan lo thlenga nia aron tilang langa sapui ron ding chuak chuan be se ai na lo lian dai mai le ngal an lampan chuan ain phen na lungpui choron hela in herrem pa chuan ron rum ngulin chu vele DARNAWKA chu mun fai deuh laia a chempui nena in ring takina pen chuak ta sapui po chuan lo thlur bing nalin a hun thanei chu bo pelatum lo arang zet hian DARNAWKA lama chuan a ron zuang chuak ta DARNAWKA chu sir lama lo person zavin a chempui chu a thei to pana hian lo vaya sapui po a bek vun hi khlok khopa chempuian dong chu a thinarim kher mai le ngor der khop chuan a rol han chuale in DARNAWKA zuan le tum chuan ain herrem le ta chu vele kap zona churon dok chuakin sapui mea chuan a man chat mai a theianga na chuan an phi zui ngekin sapui po chu lei hamper chuai chuan a tol le ta kap zona chuan lai or miron pui vat ta che mole ka von nei ka thanga ka ei zo tir vek mai tur chenia aron tia sapui po chuan an hnung lama tanga mei pot tu chu se tumin ain hera kap zona la chuan lo chai kual zel mai si a duang chuan a ti thei bik lo DARNAWKA chuan chutia tal boi lai chuan a beng chil chuan an sat le popa ma se a chemken chu hriam vak lo nge ni sapui chuan a lu thing nokin a rum ngul mai chuta DARNAWKA chuan chu chempui mai chu kan vua ni ringa tolom le tina in siam rem le a lai ora po nui vur chunga kap zona sapui mei von lai chon von puin khai iwakat na sa nak ve tina nui thu mai sia kap zona chuan email chiani mai chu
nang ma wanga boi kan ni seta che enga tia ko kher ngai lo poiron kalve mai lova he hu mai alo ti ze ka sapui na me mantu se tuma aron hoile chu a mea chuan phi sokin a duang chuan in her lei thei bik lo an po tol zel lo nan lei phiat leng ur khop chuan a tang ve fuat maya DARNAWKA chuan lai ora thing tuai fei kha man mo zeta charin a chem hum lai chu da loka sapui beka chuan na zeta hlap tum hian an vai pheya ma se sapui chuan a lo hmu man ni turani DARNAWKA chuan a vuak thel chiang te lai ora chuan nui le hukin ente kap zon ke ai chuan DARNAWKA hitlo fe zok ti hmuem DARNAWK i vuak thel le chuan kan von nei kan thla to don ania alo tia kap zon ala chuan trong lo mai te puk chunga son ka khung dun mai tur cheunia ati lai chuan bila chuan a hmuna zim sia kanon tel ve hlei theilonia zong kurung kan turang mai chiau chu lo khan tuzal vat mai teu DARNAWK abeng le bengin kara khan aluru chiam boy tur khan an chip thak te alo ti ve langa DARNAWKA po han room ngatin na zet thian an chip thak le ta le sapui po chu a cheson man to big lo niange aluru rirop khopa thisen le thluak an per chok ta ka zong a zoi tarai arai mai ni chu vele lai ora chuin her vutin lungpui chunga chuan va thua a vai belan phorpa chuan kap zon engatia sapui mei khaila von renga alubura ke vek to engtin ma ti thei to don chuang lo che mei chatang lak luang mai khati tan trung mai ni tina vai bel chun khong fai kara kap zona po chuan tho halin muang chang chuan an thla DARNAWKA chuan e khai dengling i mei chera chu ava al thawm vele tian hoile chuan a mengko mai an pasal tha le khotual tangwal te chuan an lo en thup to mai hi lo nia angai na shelo le soi mai tur por shelo chuan hoi he hoin pasal tha vom phunga chuan a lo hre thiama e khai awan pui rem vele in buan tual kha duai chuan a zim dewani ron tel ve ngotila in thazarna kan di panga kanin hliam pheng phung mayang ti kan hlau sia in tu zal don tho ti ka hria da wangin karonin rol talawani aron tia lai ora meu po chutian lo en thup tian hria chuan ameng ve zak maya a melan en chuan ain thasung ve hle ti chu a hmu theni ole tuntum thena tan chuan khati chin kha lo ni le phot mai sela Hnamte om chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia